tak mai ka chan hi ka lawm a. Tichuan minute nga chhung te leh vangin rahnal pathum huamin huam chungin sawi kan tum mai a ni. Tichuan tuni Dahan-ah ka awm a, chana sawi tawng khan CJC Isua Krista Kohhranah tun hi full time in rawngbawlin ka awm mek a. Tichuanin a bul lam deuh thlir leh lawk ila kum 17 ka nih hian Pathianin ka nu taksa natna hmangin min ko va. Ka duh vang reng lovin Pathian min kohna avangin chutiang chuan piantharna ka chang a. Tichuan Sangasbual 89 ah Pathianin rawngbâwl turin min ko leh a. Tichuan India-ah Sangasbual 89 atanga Sangasbual 94 thlengin Bible zirin hun ka hmang a. Tichuan Sangasbual 94 ah kan ramah ka lo haw a. Tichuan Bible School-ah zirtir hna te thawkin leh Sangasbual 98 atangin Local Church bial awpin chutiang chuanin Pastor rawngbâwl hna ka chhunzawm leh a. Tichuan tunah ka nupui fanau te nen kan awm a, kan nu hi Tahan lam chuan kan hre mai thei ka ring a, mi kara han sawi mawi ve te pawh hi chhai ka hria. Kan nu hi Zonunhlimi a nia, hmel tha tak a ni. Tahan Zoni Puthang vela fanu upa ber kha a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan fapa pahnih kan nei a, fanu pakhat nen tiang chuan tunah hian kan khawsa ve mek a ni. Tichuan Pathian khawngaih in rawng an rawn chho zel a, thlarau lamah hmasawnna beisei leh tin bakah mission rawngbawlna kawngah tunaia chan zawka rawngbawlna thawh thei beiseiin 2011 2011 khan Korea ramah ka zir zawk leh a, tichuan 2013 ah ka lo haw a, tichuan tun thleng hian Kohhran bakah then chuan kan hria in ka ring a, TMEF School UBS an tih thin tah chuan i kum thleng khan ei pat tha in ka thawk a, kumin erawh chu helam rawn zin ka tum avangin ka chawl a. Chutiang chuan Pathianin min khawngaih a, Kohhran rawngbawlna bakah camping te tichuan crusade rawngbawlna te in Pathianin min hruai a, ka phu loin chutiang chuan Pathianin min duhsakin rawngbawlna kawngah Lalpan min hruai ve a ni. Tichuan tun tum ka lo kal dan hi hemi Michigan Lansing-ah khian The Breaks The Breakshout International Ministry an tia, chu chuanin conference an buatsaih a, a bik takin Barnarma pastor te tan an buatsaih a, tah chuan mi 27 tur tumah hian kan lo kal a, tin unau tan deuh a buatsaih ania, mahse tin hmel ka lo keng ve deuh nge maw ni dawn ni, min tel tir ve hram a, tichuan tun tumah conference hmangin ka lo kal a, tichuan hei. Pathian a tha a, ka thianten visa chawlhkar thum lek te, thla thum lek te tin a thenin thlaruk an hmu mek laiin kei pawh thlaruk hmu zingah ka tel ve a, tianga Pathianin a laia visa thlaruk chhung min pek takah chuan tiin USA a Kohhran te, rawngbawlpui te, u leh nau then leh rual tha te inhmel hmuh chakin ti hian state hrang hrangah ka kal kual a. Helai Maryland in chuan hei state pariat ka tlawh tawh a, ka kal tawhna apiangah mite an tha a, an duhsakna te kan sang ka lawm em em mai a. Hei helai ka rawn thleng leh a, a nuam ka ti khawp mai. Nuam ti tak ka ni. Inzinga tel a, enga Pathian kan han fak za ho hi nuam ka ti mai loin vawiinah kan zingah hian Pathian thlarau thianghlim a awm a ni tih hi keimah nunah hian a fiah em em mai a, a nuam ka ti a, ka lawm em em a ni tih kha vawiinah kan sawi duh ta ni mai se, ka lawm e.